Awle, tun tumah chuan i lengkhawm lengkhawm zai kan tum a, kan tihsual thin nge kan tihsual thin ti mai ila inmil lo ve deuh hlek awm thin kha ka rawn sawi dawn a, thenkhat chuan i nge Zokhawt Zokhawt te an tia keipawh a hmasa lamah khan video kha ka rawn siam tawh tho a. Khatah khan video ka rawn siam hmasak tawh ho bikah khan ih ka rawn sawi tawh a mahse aia chiang zawkin tunah rawn sawi leh te kan tum ang a, chumi hmain eng eng nge lengkhawm a an zai dan te kha lo ngai thla phawt ila. Zirhawm te kan leng a, ih tunah hian C key standard C key ni lo a, tlemin ka transpose sang a three plus three in a chhan chu tuna ka rawn example tih tur hi chumi chu a key a in a nih avangin a ni ta a, chuan umm. A key chu E flat a nih deuh ber mai chu class three nih chuan C key E flat a ka rawn hmeh loh chhan chu C key hi tlanglawn a nih avangin leh kan a tam zawkin a kan hriatthiamna a nih vang khan ka rawn hmang a ni ta. Amaherawhchu hetlai E flat ang kha a ni mai ta. Mahse, kha ka transpose anga C key tang ka rawn ti dawn ta a ni. Umm, kha kha chu kan buai lo tur ang ang aw. Kan play ang e. Lengkhawm a lengkhawm an zaina hi kan play anga kan zir ho dawn a ni. Kha khan ta Chuan kha kha i kan tum dan tlangpuiah chuan kan lo tum chhin kan lo tum leh chhin ang aw. Chuan thil pakhat ih tunah khan ih a rawn lang ta chu ih lengkhawma khatia an sak chiah khan khatia an sak chiah khan ih enge a solfa anga lo en chuan ih hemi chromatic scale ang te pawh a ni ang chu khami do re mi fa sol la ti do ah khan ah mi kha kan focus bik a mi kha Do re mi a mi a kha helai mi kha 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 a nghet lo a ni chuan khan a changin hei hi nia heti lai hian a tla hniam lek lek a ni chang khan maw chuan khami kha a tla hniam lek lek te a awm a a changin a han tling leh ta mi a chang leh te an entir nan solfa angah chuan mi ah hian a nghet tawp dawn ta a ni mahse lengkhawm ang a nih avang khan a changin hetah hian a zuk ta thla leh thin ta a ni. Heta zuk tlak thlak leh avang khan entir nan an zain over phei chuan enge hetlai angah te hian a che kual char char ta a ni. Khatah tak khan tunah khan keyboard ah khan ka rawn tum ta a, tia helai mi che si helai mi nghet tawk a tia kan lo hmeh khan enge in discord kan dawn mai nia. In su buai kha a awm thin ta a ni. Entir nan hei hemte pahnih hi kha hetilai hian a an an ih entir nan an zai a heti laia helai note a an lo zai lai tak khan hei ka lo hmeh si chuan kha ri in su buai kha a awm thin ta a ni. Khami tak kha ih biakinah te pawh Ka tum thin a, khatia ih lengkhawm zai tlawk kan ti dawn mi kha mi a over lai a rawn thlen khan hetia ka hmeichhia khan a in discord lutuk kha eng kan ka tumna ki leh an zaina khi ki kha a in mil lo maw ni aw ni tih thei tur khawp khan a awm ta a nih chu. Kha kha kan solve theih dan tur a ni mai ang a, entir nan khatiang khan an lo an lo ti over viau a, hei ka lo hmuh khan a inmil lo ta thin ta a ni. Chuan kan kan solve theih dan tur chu hei hi mi kha kan hmet lo dawn a ni. Umm hei hi Zo chord te an tia then chuan amaherawhchu kha kha a hminga chu engpawh lo ni se kha mi Kan tumna ki tibuaitua kha kan chin fel theih chuan a tha a ni mai. Chuan i ka rawn sawi leh tur phah chu minor kha kan hmang lo ta, engvang nge minor, minor hman theihna tur kha a awm ta a ni. Chhandamtu tak chu ka ngai em ve aw, aw minor ah ka luh loh chhan chu minor a ka luh chuan hei hei ka hmeh ngei ngei ngai dawn ta a ni. Chuan. Tia ka tih chuan mi kha ka hmeh ngei ngai dawn ta, a in discord leh dawn ta a ni. Hetiang mi nghet lovin ti pawh hian minor a nia, ti ti ringawt hian ti dawn ta ilang a dik thei chuang lo a ni. A chhan chu ih hetah khan C key ka hmet lai khan a lai ka hmeh loh khan chuan tian C key ni ta a, root third fifth a ni ta a ni. Ka hmeh loh kha third a ni ta a ni third. Root leh fifth ka hmet ta a, entiran minor ah khan tia nih khan chuan hetah root leh fifth ka hmeh lai a, hetlai root leh fifth ka hmeh ka hmeh loh si khan chuan root leh second chauh ka hmeh khan chuan a kim lo ta a ni. Entirnan hetah chuan C key ah chuan tia ni ta, minor ah lut in tia ni tawn ta ilang root leh second chauh nih a kim lo ta a ni. Kha vang khan Minor a luh loh pawh kha a pawi lo zawk a ni. Umm, entirnan rules chu awm chuang miah lo, amaherawhchu rules awm miah lo mahse ih eng a clean thei ang ber, felfai thei ang ber kha kan tum dan khan a ngai a ngai si a ni. Kha vang khan minor ah ka lut lo a ni. Umm, chuan. Kan ti leh chin ang, kan tum dan kan goal a aw. Kha ti khan chuan a dik a dik zaih ta a ni. Engati nge kha kha kan tih chuan heti laia rawn su buaitu nge I error, error rawn siamtu kha, khami kha mi kha ni ta ni, khami chiah kha, khami khan error a rawn awm thei a kha, enge duh tawkin ti tlawk rawh se, duh tawkin helai kual mah se hetlai kan tih tawh avang khan key hmet si khan engmah insu bul miah loh khan a awm thei ni. Umm chuan kha kha vawiin atana kan zir tur chu a ni a, chuan thil pakhat rawn puan duh pawimawh deuh mai ka nei a, chu chu ah cheimawi zirna kha ah a cheimawi zirna kha hei ka release thar a, ih channel support tu te ah in lo support ve na te pawh nen chu kha kha ah cheng ah a man kha cheng sang hnih kha ah ka inchhiar ve a kha kha ih eng nge a hlawk thlak khawp mai a, keipawh beginner chu ni lang ka hlawkpui ngawt ka ring a, amaherawhchu he lampang cheimawina left Entir nan vuak thum te, vuak ruk tih vel lengkhawm leh solfa a cheimawi dan entir nan tih leh chhin lawk ang aw. Entir nan kha khatiang ang. Khatiang cheimawi dan hrang hrang kha ni mai i. Enge Hlamuangah te a awm dawn a, kha kha i contact number tarlan ah khan duh leh in lo min lo be mek a, whatsapp emaw call emaw in kha kha ah enge in beisei ang chu a phak ngei chu kan beisei ve deuh a, ah promo ve deuh a nih chu. Chuan tutorial te pawh kan ti chho zel tura ngai la, comment lamah te pawh khan duh leh Eng nge in harsatna te tiang te pawha rawn comment zel theih tur a ngai la, chuan share la, like la, subscribe kha pawimawh bawk a ni. Umm kha kha umm ang tha vek ule.